Le chibai u le, hei vawiin hi June ni 26 a lo ni leh ta a, hei tuna kan en mek ho hi ka saron phun pawlh vih pawlh kan tih ang kha a ni ta a maw hei heng ho hi an ni ta a chuanin hetah hianin rawng chi hrang hrang kha ka vit teuh mai a ni. Chuvang chuan a rawng kha rawng chi hrang hrang a sen te a eng te a var te khatiang ang chi kha inpar pawlh chhuai tura hisap a khatiang a ka vih ni ta hei hetah te pawh hian han en ila a bul hi pakhat pahnih pathum pali panga panga vel a awm a nih chu maw kha kha tiang zel khan hei a dangah pawh hian ti hian a awm vek ta chuanin hei hi hetiang a ka vih pawlh hianin. A tir taka ka rilru ah kha chuanin hei hetia a mum tawp maw a bial tawp a hei craft ang deuh a tia a mum a a rawng chi hrang hrang a inpar pawlh chuat tur hisap deuh khanin ih ka vih pawlh a ni ta a ni khami hisap khanin mahse engin ka rilru hi ka thlak leh ta a. Chu chu ka rilru ka thlak dan chu entir nan hei hi hei hi lo lang chiang ta a ni chuan hetah hianin rawng hemi hi a sen hei ka tan tawi hi a sen hi lo ni ta a ni chuan a sen a awm bakah khan hei a var nge purple mix nge zomuani ka chiang chiah lo kha kha a awm bawk ta hei phei hi chu hei a thang chho uak uak ta a ni chuan khami a var kha a awm bawk a chuanin mahni thalai ih maithla. Ka report zawh hnu lawkah khanin hei ka vit a Mizo Saron kan tih ang kha maw a nung duh khawp mai a, chuan hei pawh hi rawn chawr tuam tuam ta a, chuanin khatia anga rawng chi hrang hrang pawt khata a awm takah khanin ka rilruk dan chuanin hei hemi pawt ah pawh hian a hnuai berah hianin a sen ho hi ka ti buk tawp ang a chuan hetan hei Mizo Saron ka vih thar leh a kha hei a lo chawr tiam tiam ta, hei hi a lo nun leh chuanin. Hei hi a chhawng hnihna turah khan hetah hianin ih ka ti bih ka ti tawi leh anga chuan a chung berah hian a var maw hemi tuna kal chho mek hi a var a nih ka ring a chuanin hemi a vara hi a chung berah awm ta se tikhan a chung berah a varin a par anga a dawtah purple colour in a par anga chuan a hnuaiah hian a senin par ta se khatianga a chhawng ni bawk. A par colour in ang lo tha bawk si khatia anga han tih kha ka chak leh ti tlat mai a chu chuanin ka rilru a la lian leh ta em em mai a chuvang chuanin hemi pawh hi chu chu hemi hi chu ka lo siam tawh ta a ni chuan khami colour pathum kha a awm bakah hianin hei hetah hian a mawngah hian eng eng colour emawni hi A la nung ve che che bawk a nih chu maw hetia ka zu ve tawp a khatia lo nung kha heng te pawh hi a var nge ka hre lo a colour chi hrang hi hemi ah hian khat hnih thum li panga paruk vel lai a awm a nih chu maw chuanin a nung a kha paruk lai a awm ta mahse kha kha chu ah a colour hrang hrang a paruk vek ang kha chuanin kan ti thei kher lo a nih pawn hei heng te hi ka vih nun hlawh chhamna maw khang kha a ni ta. Khami ang khanin ih colour thum vel ang kha ka hisap deuh a chu a ni ta. Chumi nih ro ro phei chuan hei hnuai la nung che che ho hi ka la chhuak chho leh anga ka ti tial chho leh dawn nge tih pawh ka hre thiam chiah lo va. Chuan ka tum dan berah chuan hemi bik hi chu a hnuai berah hian hei hi a sen eh local deuh vek an nia local a sen khan hemi chhawng hnuai ber hi a par anga Chuan ka tum anga kal theih chuan hetah a purple colour Mizo saron kan tih ang chi kha a chhawng hnihna ah hei heti lai hemi atanga khap hnihna vel atang hian ka ti buk leng a chuan a chhip ah hian a var ah hi ka ti buk leh dawn ta a ni chuan khatiang anga colour hrang tha a a chhawng tina umm par tur khanin ka kan ruahman tih ang tih kha ka Ka rilru a lo awm thar leh ta hei ngaihdan thar a nih chu chuvang chuanin ka lo vih pawlh pot khata rawng chi hrang hrang ka lo vih nun teuh ho kha tikhan lak chhoh bik tih nun chhoh bik zel a kha nei ila tiah ang khanin siam tum ta ila ka tia hei tih tumin kan inruahman ta a chuanin hei a supporter hi maw a ka a zam chhohna tur hi mau hi ka hmang ta a hei hi. Ka duh ang ka siam lai khan ka duh ang ka neih loh avang khan hei ang a phel pawh hi ka duh chiah lo va a theih hi chuanin a indaih lo va mau kha ka phel a a pum hian hmang ila tha a a chhan chu kum hnih khat hi amah a ding zo tur meuh hi chuanin hun hi a duh rei ve lutuk a chuvang chuanin amah a inken khawng theih hma a. A supporter bera kha a chhiat mai te pawh kha a hlauhawmna chin a awm ta a maw chuvang chuanin Eh mahse tunah hianin ka duh ang ka neih loh vang khan mau phel bawk hi chu kan siam leh a a a khami a supporter tur kha pali vel chu kan inring leh a nih chu phun pawlh hi pasarih ka neih ah hianin pali hei nen hian panga vel siam ta ila a nih chuan a phun pawlh pangngai ah khan pahnih vel ka dah dawn nge ni tih te ka inngaihtuah maw ka tiang khanin tunah hianin ka rilru hi ka in ruahman vel mek a ni maw chu chu hei hi ka lo siam tawh sa a lo ni ta a hei heng te pawh hei hi a sen khami kan zuah kha a lo ni ta a ni maw hei hi tah hian hei ka sik zel anga tikhan a sei lutuk hma khanin kan sik zel anga ti hianin chuan hei heta pawh hi ehh a var a var a nih ka ring a hnah awm dan atang hian hei hi hei pawh hi a sen a hnuaia ka dah tur kha chu a ni leh miah lo va maw hei hi chu hemi tak te hi engtin nge ni ka la chho ve leh dawn nge engtin nge ka tih zel dawn tih pawh ka hrethiam umm em em hrih lo va kan en chhin vel anga maw aw a var heta ka lak chhoh kung a tho a kha. Umm a nih hmel a nih hi aw hei hi maw hei tak hi hei hi hei hi hei pawh hi a var a khal a ni ta mahse a chang chuanin a heti laiah hi chuan duh leh lo in par pawlh tho pawh ni se a var leh a sen a purple pawh khan tan hian lo in par pawlh ta pawh ni ta se ih eng nge a dawt atang khanin a colour hlang khan ka ti dawn em niang tih te ka ngaihtuah a chutiang ang chuanin ruahmanna kan siam a maw hei hi ka tih deuh tawh a ni ta a hei hei pawh hi. Hei hi chu a chawr hi kan phal lo ang a hetah kal chho hi chu a chawr tur reng reng heng lai vela chawr tur hi ti hianin kan paih zel ang a chuan hemi purple colour hi hetia rawn dawk sei kha hetah kan la chho zel ang a tiang khanin ih colour hrang hrang a a chhawng hrang a chhawng thum lo ni ta se a chhawng khatna ah a colour hran chhawng hnihna ah colour hran chhawng thumna a chung berah colour hran khatianga par tir theih dan tura kha. Kan ruahman mek a chumi atan chuanin kan inbuatsaih a ni e heng hi kan ruahman zung zung anga maw chuanin a vai hi chuan tih lan vek hi a video hi a rei thei lutuk a video sei deuh dah te hi a inthlahrun awm leh ling zawk bawk sia chuvang chuan ka dah full vek lo mai dawn nge niang tih te ka inngaihtuah maw hei hei pawh hi hetah a zik a ler a awm tura ka tih a kha ni zawk mah ta heng te hi maw heng te hi. Engtia ka tih ang tih te a ni. Kha kha maw awle kan thawk tan ange aw. Awle hei heti hianin pakhat chu kan ruiruang fel ta a, a hnuai berah hianin duh leh a la inpar pawlh deuh anga a sen te purple te leh a var te khanin hei hi inpar pawlh anga chuan a dawt leh ah hianin purple colour hi ka la chho anga chhawng hnihna heta tanga khap hnih velah hianin. Ka ti buk leng a maw chuanin khami ka tih buk zawh ah khanin a var a khi ah a maw a var a nih loh pawn a sen ve ka pawh ka duh leh dah leh ila kha kha a rem chan dan a zirin mahse sen hi chu ka la chho tawh lo ngei mai a chuanin tikhanin ih a chhawng kha a chhawng chungah khan a chhawng hnuai berah hi chuan rawng chi thum in par pawlh ta se chuan a dawtah purple in par se a hmawrah a varin par tir tum ta ila ti khanin. Khatiang deuh khanin kan siam ta a nih chu maw hei bik hi chu tikhan pakhat chu kan siam zo fel ta ah ngai ta ila chuan a dang hi kan ruahman leh zel ange tih lai zawng zawng nen chuan sei dawn lutuk a maw. Awle hei hi tihianin ka lo ruahman fel leh ta a ni hei a a supporter a pawh hi ka mau hi ka phun a maw chuanin hei a hnuai lampang hi chu hei tihian heti hianin. Ka ti fai vek tho a pot a kan dah a khatia kan tih ang khan ni ta a ni chuan hei hi a hnuai bera ka zuah hemi hi a sen duk saron a sen duk a kha a ni ta a ni chuan a sen duk hi tah hian heti hian a hlangin a awm ang a chuan chumi chungah chuan hei hi mizo saron kan tih purple colour kha a ni ta a hei hi hetan hian a sei deuh ah tan hian ka ka vet dawn ta a ni chuan hei hi ihh. Mizo saron local tho umm enge changing deuh hlek orange colour tih dawn a ah a colour inthlak kual thei deuh a kha ka ti mai kha mi ang kha a ni ta hei hi a rawng hi a light ber a hemi pot ah hian a var hi a ka neih loh avangin a rawng ih a rawng dal ber hi a chhip ber a awm turin ti hian ka ruahman ang a a laiah purple colour hi hei hi a than san hunah hetan hian tian ka. Ka phuar chho leh ngha chutiang ang chuanin Tih ka tum ta a ni maw? Chuan khami a nih rual rual khanin a hnuai ber shape hi chu hei a siam theih vek tawh a, a hnuai bera hi chu chu hei hi sang lutuk hi ka duh lem lo va a hnuai bera hi maw chuvang chuanin ih hniam thei ang deuh hlek ah khanin cut kha ka duh zawk avangin hei hi hniam te te in ka cut dawn a ni heng hi tikhan helai helai pawh hi a sei zawng ni lo. A sang zawng ni lo hianin awm se ka duh ta a, chuvang chuanin ih hei heng te pawh hi ka lo cut sang mah mah ka ti leh deuh a, chuanin ka cut tawi leh hmuk hmuk ang heng hi, hei heti lai mi te pawh hi hei hi lo sang ta maw hei hi ti hian ti hianin a hnuai sep hi chu a siam mawlh mawlh theih tawh a ti hianin kan siam ang a hei te pawh hi. Awm lo mahse pui em em lo hle mai hei hi a in in train vel hi pawh hi fual lutuk ka tia paih dawn nge mawni ka ngaihtuah maw hei hi aw ti hian hei heti hian kan la ti hian kan la dik phei ange aw hemi chen vel khap khat khap hnih ai chuan sang hre ta tawk vel turah ngai ila chuan. Heng ho hi a lo thang leh zung zung dawn a maw chuvang chuanin heng hi kan duh dawn lo a ni sang zung zung tur a kha chuan hei pawh hi duh a in la sang ang tih ka hlau a tihian shape kha kan siam kual ta a umm hei hi heti laiah pawh hei hi ni ta se hei hi tihian. Tihian kan cut phei kan cut phei hmawk hmawk a a shape kha nalh tawh em tihian maw chuan hei pawh hi a sang mai e aw hei hi hetah hian tian phuar bet ila tihian a kal chho ang a hei hi tihian a phuar bet chho zel ang a hei rawn thang a phuar bet chho bawk ang a khatiang ang khanin rawng hrang a chhawng thum ah khan a hnuai berah a sen. Dukin a par anga a dawtah purple Mizo sarawnin a par anga a chungah orange colour ang deuh khami ang khanin a par ve leh thung turin ti hianin kan han ruahman leh ta a ni hemi pot a hi hei hi kan tawn bet anga maw hei hi. Hei hi zam deuh pawh hi a pawi miah lo ti te pawh hianin ti daih ila tha ang a lai deuh ang maw ti hian kan phuar bet ang i aw kan phuar bet chet chet ang e. Amah hi ka phuar chho ta phawt ta, hei hi nakinah helai purple hi ih a rawn than sei deuh hunah hetah bawk hianin ka phuar leh dawn a ni maw hei hi chu tia hemi lo awmna tur ang hianin ka siam hrih phawt mai mai ang vel a nih chu hei hi maw ti hian ti hian kan dang a hei ka phel anga hei nen hian tiang ka phuar chho nga tikhanin. Thang chho zel dawn a nih chu. Awle hei hi kan siam leh ta hemi pot hi maw tah hian a tam ang reng khawp mai a ni hi tihian hei hi a sei lutuk hi a la awm loh avangin hei kan ka lak chhoh duh chin hi chu tihianin kan siam ta tihian hetah hian ka phuar chho zel ang a hei hei hi umm hei hi mizo saron kan tih ang kha ka la chho a chuan hei hi. Eng rawng nge a var lampang a nih ka ring a chuan hei hi orange colour a ni bawk ta chuan hetah hnuaiah hian a var tur ni awm tak hi a hnungah a awm bawk a maw khatiang khanin kan la chho ta hei hi chu hemi bik hi chutah hian helaiah hian tian helai chhawng a par tur an ni mai ta chuan a bakah hian heng ho hi hei hi ti hianin ka lak chhoh ho hi ih. Ka a thang anga ti hian a thang apiang ka ti hianin ka enge ka phuar chho sang zel dawn tihna a nih chu maw hei hi kan ti ta phawt chu nia a than chak nan hianin heng lai vel hi helai velah aw hei hi zuah te ila heng lai vela a chawr hi paih ka duh hle mai hei hi maw hei hi paih ila chuanin tia heng hi helai hian ka la ti dawn lo a. A hmawr chauh kha ka duh anih vangin Hei hi maw hei tihian tia ka paih hianin a hmawr kha a thang chak sawt dawn a hei hi kan thian fai leuh lawk a nih chu hei hi maw tihian. An ti thi phung lo tur a ngai la ka la a kungpui hemi a a chhawng khatna ami tur hi chu nung tha lutuk tawh tho a mahse a dang ho te hi ka vei nun ve deuh neuh neuh mai mai ang ho khan nia chuvang chuanin a thih leh te pawh hi ka hlau ang reng khawp mai a hlauh chu. Mahse tikhanin kan han ti chho a hetah hian ka la chho teuh dawn anih chu rawng rawng chi thum vel hetah hian a rawn dawk chhuak anga a bak hi chu tihian ka sik zel dawn a ni maw ka sik tawi zel ang a helai mi pawh hi la lak tel leh tur nakinah ka phuar ka lo phuar tel lo la pawh a hei hi maw hei hi umm a rawng hran a ni leh in ka hria a bul hran a nia chuvangin ka la chho leh dawn a ni hei. Lai vel an lak chhoh tur neuh neuh a la awm a awle khatiang khanin kan siam ta maw hei hi hei hi tunah hei ka vih nghal a a mau nena ka siam chu pathum hei hi ka siam phawt ta heng ho pathum hi chu a la chiang chiah lo deuh hlek a chuan khilai mi khi kan en leh ang e aw. Awle hei ti hian chhawng a chhawng leh tura kan ruahman maw a chhawng tina colour in ang lo vek a par tura kan ruahman a kha chu hetah hianin pathum ang vel alo ni ta a ni hei hi hei hi a ni ta phawt a maw chuan hei hi hei hi a ni leh ta a chuan hei hi a ni bawk a chuan khiti laia sang ih khilaiah khian pakhat hi chutiang tura. Ka ruahman mahnia ka siam reng sa a awm bawk a chuan hei hi chu a la rei deuh hlek mai thei a hei umm tunah par mek a sen hi maw a chhawng hnuai berah par anga ka tia chuan heta ka lak chhoh hi hei hi purple mix nge zomuani ka hre chiah lo a a var pawn a par mai thei a chuan khami kha a lai tur hi ka tuak mek a i hria ih tuak han tih ila hei helai te reuh te hmang hian hei hi ih. Enge purple colour a par sin ang chi te kha alo nung ve ve hei hi ti hian hetiang ka la chho vang a hetah hetah helai velah hian hemi chhawng tur hi ka dah ang ka tia maw a huphurh awm khawp mai a kuminah hian kan in ih ti puitling hman ang emaw ka hre lo a duh mahse dawh theih te hi ngai ve ania chuan duh leh hei hi a hmawr te pawh hi hei siam that leh ngai tawh ta khatiang ang chi khanin kan han siam ta phawt a ni chuanin hei hi tilai ami ve thung hi umm enge chocolate colour ang lek lek kha ania hei hi maw tihian hei hi ka tih dan tur ka la chiang lo hei pawh hi. Awle hei hemi pali hi chu ah tuna han phuar lutuk la ngai lo deuh khan an awm ta a chuvang chuan hei hi chu ah hemi ang a chhawng tur em em ang khan ka ti hrih lo vang a ka tia chuan hei heti lampang ami hi hemi pathum hi khat kan siam a chu ni ta khi lai khian pakhat a awm bawk a chuan a chhawng tina colour hrang hrang a par tur khanin pali ka nei dawn tihna a nih chu maw pot li khi lai khian pakhat a awm bawk a khatiang khanin ih kan ruahman ta chu a ni e lo ti ve ru saron kha a sial vak vak a ngai lo hei local te a sen maw local kan tih a sen te a eng te umm a purple maw mizo saron kan tih ang chi te kha a nung duh ropui siang i ih han vit nung ulangin tiang khanin ruahmanna lo siam ve ru a hlawhtlin chuan a nalh duh dawn lutuk a nia aw.